Leh thlarau min awmpui thintu kan Pathian a hming Lal Isua fakin awm rawh se. Vawinia Senior Department te zirlai zir theihna hun tha Pathianin min pe a lawm hlein kan hria a. Tichuan chawlhni hmasa khan Pathianin Mosia hmanga Israel fate Aigupta Ramasis atanga tuipui sen a kanpui thleng kan zir a. Chuan vawinia Zirlai sawmpathumna tuipui sen an kan atanga Sinai tlang an thlen thu kan zir leh dawn a. Ih kan zirlai min kawh hmuh tum hi ih lei kanan panna kawng thla ler dun hrehawm Israel faten an tawrh ang hian van kanan kawng pawh hi tluk hlum theihna thla ler kawng a ni a, kan fimkhur a ngai a ni a rawn ti a, a pawimawh hle mai. Israel fate hi kan tan entirna kan hlimthla rawngbawltute an ni a, Vainia Kohhran hote pawh hi Israel te thlalera an vak vaia Kanaan ram lut zo loa an tluhlum vek ang khan he Kohhran hunah pawh hian khawvel thil tlukhlumna tur leh Pathian hnen kan thlen theihna min daltu, min tithleng lo theitu thil tam tak a awm a, harsatna te Lungngaihna te buaina hrang hrang Pathian hmel min hliah tir thin tu thil tam tak a awm avangin Israel fate anga thlaler a tlu hlum mai lova keimahni kan intih chak fo a, Pathian hnena ta chakna kan lak fo a pawimawh a, chuvang chuan Israel fate hi kan tana zirlai tha tak an ni a, helaia Pathianin a hruai chhuah dan kawng phei hi chu a ngaihnawm em em a. Kohhran hote tana inzirna tur thil tam tak a awm a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan, Israel fate hi Pathianin Aigupta atanga a hruai chhuah khan kawng tawi zawk a awm reng a. Aigupta atang khan hmar lamah direct-in Philistia ram chhungah lutin hnai tein Kanaan ram kha a luh thei reng a. Amaherawh chu Pathian hian ih hrual a duh ve hrim hrim nge an phun chiar avangin a hrem ve hrim hrim nge ih tuipui sen an a kanpui khan ah a shortcut lama hruai mai lovin hetah chhim lamah a kalpui a chhim tawpah ih Sinai tlangah a kalpui a chutiang chuan khawchhak lam atangin hmar lam an zawh chho leh a. Chumi tang chuan chhim lamah an lut thla leh a tikhan an kual an kual a hetah ih khawchhak lam atangin Kanaan ram kha an lut a ni a, an kalna kawng hi a turu hle mai. Engtin nge ih Joshua leh Kaleba te kha an luh theih an thlen bik theih tih kha mihring lam atang chuan ngaihtuah tham a ni a, thil mak deuh a ni a, amaherawhchu tam zawk chu. Kanaan ram an thleng zo lo reng a ni. Thlalerah khan phun chiarna tur a tam em em a, lungngaihna tur te a tam a, Pathian lakah te an lo hel a, tin milem Pathian te an lo biak sawn a, chung avang chuan Kanaan ram pawh kha an lut thei ta lo a ni a. Tichuan, kan zirlaiah kan lut nghal mai ang a, Israel faten tuipui sen him taka an kah hnu khan thlaler ram ro kha an thleng ta a, thlalerah chuan tui hmuh tur a awm ngai lo a, Hnim hring pawh a awm lo va, ni a sain a lum em em dawn a ni tih kha a hriat theih a, thli thaw te pawh a lum deuh vut vut vutin a rinawm a, vai vut hmun a nih avangin a hrehawm em em a ni, hnim hring tui ah engmah hmuh tur a awm lo a, vai vut thlir mai kha ni sain a em sen fup ang a, eh. An mit te a vai a, an dang te a rauh a, an hmui te a lo char a tiang chuan thlalerah khan khatiang khan a awm thei a ni. Eh chutiang hmun hrehawmah chuan Israel fate chu chhangchhe em em a, an han inzui kawi tak tak mai chu a hau tak hle ang tih kha a rin thei a ni. Helai kan zirlai hian an kalna hmun te te hi a rawn sawi kim vek lo va, Google ah te khan lo search ve ula, an kalna kawng hmun kha paltlang an ngah em em a, kan zirlai hian a rawn sawi kim vek lo a, a tlangpui kan hriat thiam theihna tur tarah a rawn dah a. Pakhatnaah chuan Sur thlaler an thleng hmasa ber a, Sur tih hi Hebrai tawng a ni a, bang, wall, tihna a ni. Suez Canal hmarchhak lam ram zau tak. Port Said thlengin Sur thlaler an ti thin. Etham thlaler an ti bawk a. Sur thlalerah hian ni thum zet an kal a ni. Zin mite hi Sanghawngsei nen thlalerah ni khatah mel 15 e tam an kal ngai meuh lo a. Israel fate nunau nawlpui nen an kal chu ni khatah chuan an kal thui vak kin an inawm lem lo a ni. Kein ranrual nen chhangchhia An bungrua nen, an thawmhnaw nen sanghawng sei pawh ni khatah mel 15 ai tam a kal thei lo va. Israel fate chu mipui tam lutuk nen khan an kal a nia, an thleng thui hman vak lo ang tih kha a rin theih mai a. Engpawh ni se, unau chu ti zo zai, tui in tur pawh awm lo, lum bawk si a ni thum zet an kal chu A rapthlak hle mai, engtin nge an kal thei zawk tih kha ngaihtuah tham a ni a, a hahthlak hle ang tih a rinawm a, an ke hnuai te pawh duh nasa hle ang tih kha a rinawm a ni. Tichuan pahnihnaah chuan Mara an thleng leh a, ni thum chhung zet thlalera an kal hnuah tui awmna hmun an va thleng ta a, tui chu in an han tum a, a lo kha tlat mai a ni. Tichuan an in thei ta lo va, a hmingah chuan Mara an vuah a. Kha tihna a ni. Mara kan tih khan Mizo hnahthlak zinga Mara hnam tihna kha a ni lova, Israel tawng daih a ni. Chu chu kha tihna a ni a. Tichuan mipui chu te chu tui an inthei lo vangin an thinrim ta a, an phun a Mosia te kha an phun khum a. Tichuan Pathian hriattirna in Mosia chuan tuiah khan a thing kha A tiang kha an peih lut a, tichuan tui chu a lo pangngai ta in theiin a lo awm ta an in thei ta a ni. A hun tawh a hun zelah he Pathianin an mawh turin Mosia kha a rawn hrilh a, Pathian thil tih theihna chawp leh chilhin a lo lang zel a ni. Phun chiarin phun nawi viau mahse Pathianin a theihnghilh ngai lo a ni. An manganna kha a hre reng thin a ni. Tichuan pathumnaah chuan Elim an thleng leh a, Mara atanga chhim lam mel sarih vela hlaah chuan Wadi Garandel an tih hmun a awm a. Chutah chuan thlalera tui awmna hmun Oasis an tih ang chi kha a lo awm ta a. Chu chu Elim tak chu a ni a, a tui a thain tui hna nei kha hmun 12 lai a lo awm a, tum thing pawh 70 zet a lo awm a, chu hmunah chuan riah hmun, riah buk an sual leh ta a ni. Chin chumi atang chuan sin thlaler, sin thlaler an thleng leh a, sur thlaler an kal pel hnu chuan sin thlaler chu an lut ta a. Hetah hian Israel fate chuan Aigupta ngaiin an phun chiar a, tichuan Aigupta ramah nuamsa tinrengin sa tuihnai chi tinreng an ei thei a. Amaherawh chu thlalerah rilṭam dang charin an awm an han awm ta a, tah chuan an han phun chiar ta a, sa an chak a an rial lo ṭam a, tah chuan Pathianin an manganna leh an rilṭamna, an tisa lam rilṭamna kha a hriat sak a, tichuan mana leh vahmim, vahmim chu sava a ni a, chu chu eitur atan a pe a, tichuan sin thlalerah hian Refidim hmun an thlen hmain riahna hmun an nei thliah thliah a, tichuan an insem darh a, an riak thliah thliah ta a, chungte chu Dovka leh Alas te an ni. Chu chu number 33 chang sawm atang chang 13 thuah hmuh tur a awm a ni. Tichuan pangana chuan Refidim an thleng leh ta a, chhim zawnga kal zelin Refidim hmun an thleng ta a, tah chuan tui in tur an hmu lo va. Pathian tirin Mosian lungpui a ta a, tui a va chhuak a, an ral an ran rual te nen an in ta a ni. Mosia in a tiang a lek a, lung a vuah a, tichuan lung atang chuan tui rawn chik chhuak a. Helai thu pawh hian entir a nei a, thuthlung tharah chuan kha lungpui kha Krista a ni tiin Tirhkoh Paulan a lo sawi a, Isua tuinung lui a nih zia. Entir nan a rawn hmang a ni. He hmuna an awm lai hian Israel fate chu Amalek ho nen an indo va, Israel te hian hnehna an chang nghe nghe a ni. Israel te hi an zin kawngah hian hmelma tam tak an nei a, Kanaan ram an luhna tur hmun pawh hi ram ruak a ni bik lo va, Kanaan mite vawinia ih Philistia, Palestina hnam kan tih te heng ho ram hi a ni a. Chu pawh chu ramruak va luah tur mai an ni lo va, ral va baih a, va chhuhsak an ngai a ni. Paruknaah chuan a tawp ber nana vawinia kan zirlai a tawp berna tur atana Sinai an thleng leh a. Israel faten Aigupta ram an chhuahsan atangin thla hnih leh chanve an kal a, chumi hnuah Sinai an thleng ta a. Helai hi tlangdum hlawm hlawm lianpui pahniha then a ni a. Pakhatna chu Jabel Serbal leh Jabel Musa an ti a. Jabel Musa hi Mosia tlang tih bik a kha a ni a. Hei tak hi Bible in Sinai tlang tih a min hrilh hi a nih an ring bawk a ni. He tlang bul thut Rabah phaizawl hi an riahna hmun niin an ring bawk a. Hemi tlang hi Pathianin ropuina chhumin a khuh mup reng a, chuta tang chuan Pathianin thusawm pek a rawn pe a ni. Tichuan, khati khan vawinia kan zirlai chu kan duh tawk mai anga khati chin kha ni mai se la. Karlehah hian Chinei tlang atanga Kadesh an kal thu a ni a, vawinia kan zirlai hi thlaler an kalna zawng zawng kha kan zir hman lo va, Sinai tlang thleng kan zir dawn a ni kan tih kha ih a ai tam thui tak kalna tur an la nei a, amaherawh chu vawinia Sinai tlang thleng an kal thu kan zir dawn a ni. Tichuan vawiina kan zir lai atang hian zir tur tam tak a awm kan tih tawh kha Israel te pawh thlaler an kal kawngah hian phun nawina tur tam tak an nei a, an phun chiar em em a, ih Mosia tanah pawh khan a hrehawm viauin a rinawm a. Mi pakhat maiin a khatianga mipui khati zo zai han hruai kha a na mai lo hlein a hriat a. Tichuan, an phun nawi avangin Pathian pawh hian a hrem reng a. Eh, hmaitea Kanaan ram thleng thei kha hetah chhim lamah a kawl thlak pui a tichuan hmar lam hawi zawngin a kalpui leh a khawchhak lamah a luh thlak pui leh a tiang chuan ah hrehawm takin Thui tak a kalpui a, tichuan hrehawm takin harsa takin Kanaan ram kha an lut a ni. Chuvang chuan Kanaan ram pawh mipuiin an thleng lut a, an lut thei lo va, Joshua leh Kaleba chauh an lut a ni kan tih tawh kha. Chuvangin vawinia Kohhran te pawh hi Kohhranah harsatna eng eng emaw inlungrual lohna te, Pathian laka vuina te, hrehawm tuar bik riau a inhriatna te leh khawvel thil min ei ral theitu, khawvel changkanna te leh sum leh pai duhamna te, heng te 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 hi kan tanah chuan thlaler hmun kan paltlang tur ih van kanan kan thlen theihna tur atana kan paltlang tur a ni a. Chuvang chuan Israel te pawh an paltlang zo lova thlalerah Tam zawk an thlum ang khan keini pawh hi he khawvelah hian he khawvel ropuina te muaina te duhamna te mit chakna te tisa chakna te hian Kanaan ram min thlen tir lo thei a ni tih kan hriat a pawimawh a. Chumi ni vang chuan Kohhran hote Israel te atang hian kan inzir a pawimawh a, a tha lam zawngin kan inzir ang a, Pathian duh ang zela thuawih taka thil kan tih mai zela hi Pathian malsawm duh zawng a ni a. Tin, chumi piah lamah chuan van Kanaan kan thlen theih tur a nih avangin Pathian thu hi kan hnual suat thiang lo a, Pathian ṭih apiang te Pathian malsawmna an dawng ṭhin. Thuawihna hi Pathian malsawmna hnar a ni tih kha vawiin atang hian zir chhuak ta ila tha awm e. He kan zirlai kan zir thlak te Lalpan kan za tanah mal min sawmsak rawh se. Amen.